kan dawng zel a, hei hun kan han hmang chho ve leh mawp mawp a, vawiin hi a hun tawpna tur a lo ni leh ta reng mai a, hetlaiah kohhran hote an vanneih riau a kan hriatna chu nu ho nu valai deuh rual Pathian rawngbawltu te inneih bakah tlem a huaisen deuh chin, tlem a upa deuh nu ho eng emaw zat Hallelujah maithei a tawngtaina ah pawh lo tang maithei tur ang eng emaw zat heti he kohhran ah hian awm a, hei hi kohhran chakna hnar niin ka hre ve thin a, lawmawm hlein ka hria. A hmasain hei naupangte kan ni a, naupangte tana hun han hman phawt kha thain ka hria. Naupang zawng kha, naupang Sunday School zawng kha zirtirtu tel loin an ding chhin teuh le. Aw, naupang zawng kha. Aw, an van fel em. Thil pakhat kan zir dawn a ni. Aw, ABC kan zir ang. A ho em. Aw, amaherawhchu ABC kha kan lo ngaihtuah ang aw. A kha lo chhinchhiah ula, admit tihna a ni maw? A, admit. B, believe. C, commit. Han sawi teh ang le. A for? B for? C for? Aw, enge chhan, ngatinge kan zir chhan tih kha kan sawi leh lawk dawn ni. Mi zawng zawng hian thil kan ti sual tawh a, kan pi leh pu te vangin, Evi leh Dama te vang khan. Chuvang chuan chhandam ngai kan ni tih kha kan admit a ngai a ni maw pakhatnaah. Tunge admit zawng ban phar ang? Chhandam ngai kan ni tih kha aw kan admit a ni. Aw. Chuan chumi tur chuan Isua kha Pathianin a fampa mal nei chhun a rawn tir a. Amah chu tu pawh ring apiang an boral lo a chatuan a nunna an nihna turin a ti a. Amah Isua Krista ring zawng ban phar leh ang sang deuhin chungah hetah aw aw kan ring leh vek mai kan van zo teuh tawh em. A tawp berah chuan Isua hnung zui hei kan nu leh pa te kan kan pi leh pu te pawn an tih hleih theih loh hi keini chuan kan ti dawn a ni. Tanaw? Amah ringtute chuan ama hnung kan zui tur a ni a, amah chuan kan intulut ang a, a thu awih turin kan in commit dawn a ni. In commit thei zawng ban phar leh ang. Aw, kan vaiin tikhan kan piang thar a ni. Isua Krista ringtute, amah hnung zuitute, chhandam ngai kan ni tiin hretute chung chu piang thar an tih kha a ni. Aw, le, thu ang le. Aw, ba, kut beng ang naupang tan. Le, kan thu ngaihthlak tur hi America ramina in lo buaipui em em mai hmangaihna chungchang a ni dawn a. Amaherawh chu he hmangaihna kal sual dan hi thil awm ve thei te nih vangin chu chu biblical takin enge ni hmangaihna tih hi kan chhui dawn a ni. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i khawngaihna min hmuhtir avain lawmthu kan hrilh a che. Mimal tina naupang bera atanga upa ber thlengin kan thinlunga Lalpa kan thlarauah nangin thu a tharin sawi leh la. Thlarauin min chelh la i ropuina min hmuhtir theuh ang che. I khawngaihna tho leh Krista Isua hming ka rawn dil e. Amen. Helaiah khan kan Lehkhaah khan kan hmu a, kan chhiar tur te. Korin thawnkhat bung 13 Korin thawnkhat bung 13 chang khat atangin Pathian thu kan ngaithla chho dawn a ni. Korin thawnkhat bung 13 chang khat atangin Pathian thu i ngaithla ang u. Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngtein thu sawi mah ila. Hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw, dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang. Tin, thuhrilh theihna neiin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mah ila. Tlang sawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lo vang. Tin, mi rethei chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mah ila, ka taksa pawh kang turin in pe mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah a sawt lo vang. Hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a itsik lo va, hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, a thinur duh lo va, sual lamah a ngaihtuah lo va, fel lohna a lawm lo va, thutak erawh a lawmpui thin a. Engkim a tuar hram hram a, engkim a beis a ring a, engkim a beisei, engkim a tuar chhuak thin. Hmangaihna hi engtikah mah a reh lo vang. Amaherawh chu thuhrilna te hi awm mah sela tih ban a la ni ang a, tawng hriat loh te hi awm mah sela tih ban awm mah sela a la bang ang. Hriatna hi awm mah sela tih ban a la ni ang. Le, kha thu atang khan han en ta ila. A hmasain hmangaihna hi kawng hnihin a awm a ni tih hi kan Pathian thu atangin chiang takin kan hmu a ni. Pakhat zawk chu Pathianin a min hmangaihna, God side, hi a ni. Chutah chuan Pathianin mi fel lo te, mi tha lo te min lo hmangaih a. Kan sual mawlh mawlh lai pawhin min hmangaih a, min lo nghak a, kan lamah ban pharin a nen lam kan let theihna turin hmangaihna chikimin min hmangaih a ni. Chu hmangaihna chu Pathian lama ta hmangaihna a ni a, keinina lo lo neih ve chi a ni lo. Amaherawh chu chumi hria a, chu hmangaihna chhan let dan erawh chu main side a ni tawh thung ang. Pathian lam atanga hmangaihna ringawt mai buaipui hian he ram chhung pawh hian he ti laiah tuai leh pa til te neih in ang te hriatthiamna nei a ropui khawp mai. Amaherawh chu he hriatthiamna hian chu an inhmangaihna chu dah kawp an tum chiah hian Rom ziakah chuan Pathianin a hawisan dawn a ni tih hi kan hmu a ni. Ani si chuan Pathian hawisan tur hian thutlukna kan siam thei angem tih te khan ngaihtuah leh ta ila. Aw, hmangaihna hi enge ni ta ang le? A van pawimawh awm em tawh. Tawng hriat loh pawh ni lo. Mihring tawng mai pawh ni lo maw? Van tirhkoh tawng. Chung ngat pawh chuan thusawi theiin khatiang khan lo ti pawh ni la, van tirhkoh tawng zawng zawng pawh hre vek khawpin Lalpa nena lo inhnaiin khatiang khan lo awm mai la, hmangaihna kan neih si loh chuan dar ri mai mai emaw dar ben thek ri mai mai emaw kan lo ni ang. Hei hi a bul mai chhiar a chi lo a. He ram pawh hian he laia thlang deuh lama Bible Belt an tih Kentucky velah pawh khuan ngaihdan tluangtlam tak lo nei te pawh an lo awm tawh a. Amaherawh chu Pathian thu hi chhiar chhunzawm zel chi a ni. Tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim a ti. Aw. Chu chu nei mai la hmangaihna kan nei si loh chuan a ti. Enge ni hmangaihna chu ni ta ang le? Inngaihzawnna mai hi mi. Inngaih veng vengna hi mi hmangaihna chu a ni rinawm lo tan tlat tiraw. Thu hrilh theihna neiin thuruk zawng zawng hre vek mai la a la ti. Hmangaihna kan neih chuan si loh chuan awmzia a la nei lo leh a. A chu zawng a la nep leh deuh a hnuaiah en thla leh ta ila. Pathiate hnenah nei zawng zawng a ti. Vawiin tlaia eina tur, haw pah a thil eina tur a ni emaw, naktuk zinga chaw chhum tur leina tur emaw pawh reserve awm miah lovin Pathiate hnenah pe vek mai ila, hmangaihna kan nei chuan si lo chuan awmzia pakhat mah nei lo a la ti. Inngaihthiamna mai hi a lo la ni lo cheu mai. Enge ni hmangaihna chu ni tang le? Pathiate nena thil pek te chu hmangaihna a ni dawn lawm ni? Maw? Mi rethei te khawngaih te kha hmangaihna a ni dawn lo ami? Nei zawng zawng pawh pe vek mah la hmangaihna i neih sian si loh chuan a la ti tlat mai nia mawle. He hmangaihna i eng nge niang le? Chu chu a la nep leh deuh, a hnuaiah khan la turu leh deuh. Kang ral turin in pe mai la ti thi thak khawpin. Mahse, hmangaihna kan nei chuan si lo chuan awmzia pakhat mah nei lo. He ramin a hmangaihna a sawi ang mai mai hi hmangaihna Pathian ina tih hi ni lo tawp mai ni. Minin in lo awm ve mai palh ange kan ti a ni. A ni lo, a ni lo tawp. Chu chu ni ringawt mai ni. A ni leh nge ni hmangaihna chu ni ta ang le. Aw, biakinn a nia, zawhna leh chhanna te insiam a rem chiah lo a, inchhanna awm te pawh han sawi ta ila. Aw, hmangaihna chu dawh theihna te hi niang an ti a, hmangaihna in a dawh thei a ti. Kha kha chu hmangaihna result a ni. Hmangaihna neitu te tang lo chhuak thin a sawi zawk a ni. Hmangaihna in a ti. A dawh thei a, ngil a nei a. Che mawi lo lo va, uang lo va, mahni hma sial lo va tih zawng zawng a kha. Hmangaihna neitu te a ta lo chhuak thin. Thlarau rah zawk a ni. A nih leh enge ni hmangaihna chu ni ta ang? He thu hi ka ṭheh ṭhin a, ṭumkhat Delhi-ah missionary retreat-naah thusawi turin min ti ve a. Kan pastor tam tak an awm a, missionary rual an ni a, missionary awm lo, missionary lo chu Kei leh kan nu leh ka nu chiah khan ni min kalpuitu. A thusawitu ber kha missionary ka ni lo a. A bak zawng kha chu missionary vek a ni, pastor zawng zawng nen khan pastor ngawt pawh kha 13 an thu tar phei a ni. Kohhran hrang hrang leh parachas te an ni a. Chutah chuan hmangaihna hi ka zawt a ni, tuman min chhang thei lo nia mawle. Hei hi lo har em em mai keimah pawh hian hetianga Pathianin keimah hian hmangaihna awmzia hi min hriat tir tum hian ka hre tlat a. Chuvang chuan mite sawi leh lehkhan lo ziah tawh te ka la khawm a, mahse Pathianin hmangaihna tih hi a ni lo a ni tih ka hre zel a. Amaherawh chu ka bei rei ta khawp mai a, a rei em em ta a, ka hlawhchham zel a, ka hlawhchham zel a, eng nge ni ka hre thei reng reng lo mai ni hmangaihna hi. Tah chuan a tawpah chuan ka tlaivar rei ta deuh hlek a, ka bei dawng ta a, khumah ka bawk thlawp a, ka Bible pawh chu keng chungin tian ka bawk a, ka muhil nghal bawrh bawrh mai ni. Ka beidawng a, tah chuan kalsan ka tum a ni. Chumi ni chuan amaherawh chu kan meng hi kan harh chiah hi ka Bible chu ka lo la chelh reng mai a, a lo inkeu a ni. Tah chuan kan pawt phei a, ka Bible chu han khup a han thawh mai kan tum lai hian ka mitin Bible chhunga hmun khatah chauh awm hmangaihna awmzia inziahna hi ka zu hmu ta tlat mai a, in hre chak em? Sawi mai mai pawh i ka ui ang reng thin. A chhan chu hmu tur khan ka tlaivar pui rei ve a, ka tlaivar avanga ka hmuh chu ni chuang hauh lo va, ka beidawn hnua hmuh chu ka ni tho mai a. Chu chu Johana lehkha thawn pahnihna chang rukah khan hmangaihna awmzia a rawn sawi. Chu chu hei hi ni. Tin hei hmangaihna a ni, ama thupek ang zela kan awm hi. Tih hi hmangaihna awmzia chu lo ni daih mai. Engtin nge ni thei ang? Kan ti ni mai thei. Isua khan engtin nge tih kha? Chanchin tha zawn a bung 14 chang sawmpa rukah khan, Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang. Isu ka hmangaih che ti tur hian a thu anga kan awm hi amah ngeiin ama tawngkam ngeiin nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang a ti a ni. Ka thupek te nen zawmtute chu min hmangaihtute a ni. Anni chu ka Pa in an hmangaih ang a, a hnenah kan ke a en kan kan lo kal ang a, a hnenah kan cheng reng ang. Nang leh ke Thlarau Thianghlim keimahni he enge ni Pathian in in ni tih leh Pathian Thlarau nangmahni a awm tih hre lo em ni a tia te hi he ti laiah hian engtin emaw a meizial hmangin emaw engtin tin emaw sahdah hmang vela Thlarau Thianghlim kha lo tawm deuh ran a zu ur kual vel turah te hian kan ngai a ni maithei. Kha ti zawng a ni lo. Zu ur chi a ni lo a ni kha chu maw. Pathian in kan nihna zawk a chu Pathian thu anga nangni a ka thupek te nen zawmtu che min hmangaihtu te ni a ti. Vawiinah hian hmangaihna chungchangah US chuan inhriatthiamna te aw he mite mipa leh mipa inngaizawng te hi an inhmangaihna hi kan zah tur ni hei Bible in a ti han tih te hi chu e a bo hian an bo let tawp hei hi chu ka thisen a far ral raih thlengin an bo tawp ka ti ang ka ti reng dawn a chhan enge tih chuan Bible in a hmangaihna a sawi a ni tlat lo. Bible in a hmangaihna a sawi chu hei hi a ni, Tin, hei hmangaihna a ni, ama thupek ang zela kan awm hi. Kha mite kha hmangaihna Bible in a tih ang tak chu ni dawn ta se, mipa leh mipa inngaizawng te kha Pathian thu an awiin hmangaihna a ni zawk. Pathian thu awi tur chuan chung a nei inang te chutiang anga awm duna te chu ka hawisan ang titu kan Pathian chuan a hawisan dawn. Chu chu kan Pathian thu a kan hmuh dan a ni. Chuvang chuan helai hmangaihna chungchangah hian enge ni hmangaihna chu le tih khan Hei crusade kan neih tir atangin kan thusawi zawng zawngah chuan Pathian khawngaihna hmu tawh tute hian a thu kan awi a ngai ta ni tih hi ni. A thu awi duh chuang si lova, mihring hlui kheng bet duh chuang si lova cross peh hel zawnga tlan thin ten Pathian khawngaihna hmuh theih dawn loh. Kan en ve vang vang ang a, kal ve mai kan inring ang a, kan lo kal leh lo palh dawn a nih si chuan vawiinah hian insiam rem a ngai asin. A theory-in kan hria a, Krista Isua chuan khen beihin kan awm tawh a ni. Chu khawngaihna ropui tak mai chuan engtinge kan Bible-in a tih kha i sai ziakah khan a velin lei a lai khuar a ti. A lungte chu chhar fai a, a grape hrui tha ber mi a laiah a phun a, chuan insang a sa a, a sawrna khur pawh a siam a. Engati nge min en sak teu? Ka grape huanah hian grape ra ra tura ka beisei laiin a suak mai a lo ra tak le tiin grape huan neitu chuan mangang takin a au a ni. Vawiinah pawh hian Zofate hmun hrang hranga awm lakah hian kan Pathian mangang au rawl hi vawiin ni a ni hriang u. Grape ra ra tura min beisei laiin a suak mai kan lo ra leh mai thin nia mawle. Engtin nge tih kha kan tih a van tlem em? Allah, keimahni lei tha pawh inlet thei lo khan min rawn leh sak a. Kan thinlung lung anga sak la bo thiam lo kha a lungte chu a chhar fai a kan la tel lo. A laia grape hrui tha ber mi a phun a Krista. Kei hi grape hrui tak tak chu ka ni titu kha. Keinin kan duh avang leh kan ngen avang pawh lo khawngaihna avangin kan tih tel ho lovin tah chuan keimahni a rawn phun leh ta Pathian fakin awm rawh se. Chumi lo humhim tur chuan santiri tur insang a sa a ti God tiin Bible ah chuan kan hmu. Thlarau Thianghlim veng turin keimahni min han pe leh nghal a. Min veng mawl mawl chung khan vawiinah chuan engtinge a dang kan hmuh leh kha a sawrna khur pawh kha grape atanga lo insawr chhuak a kha. Khamia kha midangte tana ei theih khawp turin kan thinlungah hian a sawrna khur pawh dah a. Tah chuan zu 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 rui mawlh mawlh pawh khan khi India ram angah chuan vai an tam a, sawlai vai pa saw counselling lo pe teh tih chuan kal phei tuang tuang mahse chhandamna khawp hi chu sawi thei tawh hrim hrim. Aw kan hre em em a ni tiraw. Amaherawh chu kan hriat em em mai vawiin niah hian engtin nge kan lo dawnsawn tak le? Chu Kraws ah chuan thih a hnekin kan lo hel zel a, mahni hrehawm kan pawisa a. A hnung zui tur chuan tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a Kraws puiin mi zui rawh se tih si a. Mahni hrehawm kan pawisa ka depression te kan tia. He he sap tawng hi ka hua nia kei chu. Depression tih lai hi Zorama te khiti lai kali ka bo tih vel bawrah te khian e depression tih kan hriat hma khan hetiang vei hi tum a lawm lo. Kan lo lungngai ve satliah mai mai a tilo. Mahse depression chu natna chi khat a ni a, tia sermon chho ta ka depression ka nei a zak thei lo lutuk. Chutiang mi awm a nih chuan e tawk tawh rawh se khatiang natna kha a awm lo, Lalpa ah a awm ve lo. Kan ta a ni lo, kan ta lo hi chu lo kawl loh mai tur. Chutiang chuan kan kan ram hrim hrim he he hnam ho hian enge ni kan mamawh chu ti ta ila, hmangaihna chu a ni ta. Tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah la, Pathian thuiawi chuan si lo chuan awmzia nei lo a tihna zawk a ni. Nu ho khitiang lai vela thlarau han chang tak tak chu tiro ri sar sar reng mai engemaw leka hian an si kual anga tikhan banglawn maw bangrel lawn te a then chu lo tlung at anga han inkaihthawh te ngaih thin kha ka pi te ho pawn in la hria ang maw. Hetiang pawh hi tlem a vun phurh tha deuh hlek a ngai an ti. Hmel that ve deuh hlek pawh lo ngai an ti. Pa pakhatin a sawi alawm. A nuva lai tha pui pui khan an han tlu a, ba ho te khan han a tlangval te an han kai tho a, a en ve reng a chak ve riau mai a ti. Kan va tlu ve ngat mai a ti. Ka bawng cher tluk ve reng ringawt. Kai tho tu reng reng hi an awm ve lo. Chuvang chuan tlem a hmul phurh tha ve deuh hlek te pawh i kai tho tu chuan a lo ngai tia. Aw, kan rau dan tam tak te pawh hi e, a leh lutuk mah mah te pawh hi awm ve nia maw? Kan rau lutuk hi thlarau thianghlim hi kan rau san daih a. Pu Chanchin Mawiin a sawi lawm, kan han rau tak tak chu lam tualah kan han lam a, a kan han tlan kual fuah fuah a tawpah kan han hre chhuak a, eng hla nge kan sak le kan han ti a. Khatiang vel te kha kan nia. Chuan an lo zai tui viau tawh nih phei chuan lam tualah hian kan han feh hawng kal ve ngawk ngawk ringawt mai a. Khatiang khan Pathian thu te Thlarau Thianghlim te kan lo rausan leh daih thin a maw? Heti laia ram changkang berah hnam changkang tak awmna hmunah changkang teh chiam lo mai la kan han hawi lut ve hawl hawl hlawm chu nia ti ro. Indiana te pawh ka han kal alawm. Kawl puan nen rawn hawi hua hua mai ti kha. Hei lawn velah te hian hei mi an thut ve mang loh hi. A han thu kual phawt mai a ti khan nuam ve deuh mai ni. Tuman sawisel thei lo. Dan dik thlapin an rawn lut, dan dik thlapin puan an veng. Chutiang chuan heti laiah hian kan han lut khawm ta a. Hnathawh lo ngai a, i car nei nalh duh lutuk khan i nitin hna kha over time a thawh reng ngai pha maw? Chutiang chuan a hnathawk reng rengin buai buai ngar ngar a, tah chuan kan Pathian ina engkim kan tih tel hauh lo a. Chhandamna ropui tak min lo pek a hi keng nung tur erawh chuan chawi kan a tichuan a thuhnuaiah chuan kan awm a lo ngai tawh si a. Chutiang reng reng ti hman lo khawp chuan car lianpui hi khalh bur bur ang a, mahni chauh leh nghalin midang pawh chuan mang si loin chuan khalh bur bur ang a, a salai district a in i tlan lut chut mai tur a nia maw, hlauhawm deuh mai a ni. Chuvang chuan kan neih zawng zawng te, heti laia kan inkhalhna zawng zawng te a in lah kan nei thuai thuai duh a, hei keini ho hi buaithlak ka ti. Mahni kan sawi ang deuh khan helai tlang hi tiang kan han awm vang vang a, tlang lehlamah sawn eng nge awm ang le tih kan hre tlak tlat zel a keini ho hi tiraw. Chutiang mi chu kan nih si avangin in lei thuai thuai kan duh a, a ba vek a lo ni tawh sia chuan that hlawh kan han la ve bawk a kan ti kan tia tikhan kan insem kawt leh thin a khatiang reng reng khan Dam lo pawh hi awih loh. Dam loh chuan ei lo a ni mai dawn bawk sia, mahni a khawsak chuan maw? Ah, hei heti lai chu la ziaawm deuh. Hei, ah, kan chairman te ang te khan eh a hriang a, Japan ah phei chuan khawl ang deuhin tih thlup thlup a ngaiin engkim mai hi maw? Mangan thlak tak a ni. Chutiang karah chuan kan han lut a. I nunah khan kan nunah hian kan Pathian hian chu grape huan a siam a chu grape rah rah tura beisei laiin a suakin i lo rah ve palem. A kei chu chhandam ka ni tawh tho a, chhandam ka ni tho ang chu tih khan te han ti ve bawk a, dam lo hlek a khua sik ur ur a, an ngaihtuah inringhlel leh reng mai nun kha a awm ve leh thin tho a nia. Chuvang chuan heti laia hmangaihna hi Lal Isua kan sa thin tiro naupang te pawn Lal Isua kan thian tha berin an ti a, i thian tha ber a ni ngawt lo ang. Isua thian tha ber a ni tur chuan engtinge kan Bible in a tih? Ka thupek te in pawm chuan ka thian te in ni ang a ti, if a hmang a ni. A thupek te kan pawm chuan chu chu hmangaihna a nih laiin a thian ni tur pawhin ka thupek te in pawm chuan ka thian te in ni ang a ti. A nih leh Pathian kan hmangaihna chu ei ei enge ni? Hei Pathian kan hmangaihna chu ni ama thupek ang zela kan awm hi a thupek che tu a khirh si lova a ti. Aw heti lai palian pui pui, ngo pui pui, zirsang pui pui hian an van hre sual ve em tiraw u. Gay chungchangah na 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 hi chuan he hmangaihna hi Pathian hmangaihna hi keimahni min rawn lak chhuatna tura hmangaihna a ni zawk. Chu hmangaihna chhan letna zawk erawh chu amah hmangaih la let letna tur chuan amah ngeiin Isua chuan, Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang, a ti. A hnuaia kan hmuh kha ropui tiro hmangaihna neitute chuan a thupek te zawmtute chuan enge a ni tih kha hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei a, i dawh thei ve tawh em? Aw, kan lo ti ni maithei. Tu maw hnenah kha chuan kan han dawh thei ve ngar ngar a ti rawh u. Kan dawh thei ngar ngar mai ni. Amaherawh chu rei zel a, rei zel a, kan tana tha loh tur ler khan an lo ti bawk si a. Ka dawh ve tang tang a, kan han ti tan a, Lalpa vangin an ti ang emaw. Chuan chumi chung chung chuan kan tana tha loh tur mite kha lo la hek leh chutah a tana tha tura thil ka lo tih ve nasat tehlul nen thiante an lo kal chuan en teuh maw? A tan hian chu pawh chu ka tia, chutiang chuan ka tia, chutiang chuan ka tia, chu pawh chu a tawk tawh tehlul nen chumi hnenah chuan chutiang chuan min lo la ti nia mawle an ti chho tan ang a. A tawpah chuan an inphah hniam leh tang tang a, e lo riak lo lo riak rawh an ti a, an riah tir a, chhuah pahin a thil hlu tak an ru chhuak leh nghal a, e khai khai khatah kha chuan hmangaihna hi e dawhtheihna hi lo awm tawh lo, mihringin dawhtheihna kan nei lo tih hi pawm tawp ang u, dawhthei a awm lo, a awm lo avang a ni dawhthei kan mamawh ni. Dawhtheihna kan mamawhna chhan chu kan dawhtheih loh vang hi a ni a. Ngil nei tura min ti nih chuan e kan ngil nei lo tihna a lo nia. Ngil neihna te emaw, tute emaw kan hmelhriat te bulah chuan kan ngil nei thei khawp mai. Ngil nei em em in kan awm kan awm kan awm tikhan kan hawng a tilo. A then chu Rangoon ah pawh inthlawk lut a ni maithei. Porter a vel in an lo englo anga nangmahni bum tumin engtin emaw lo tih chang chang chuan maw khang ho zing khan a dawh thei tak tak lo. India ramah te khian e e enge a ni Kalkat rail station velah te khian dawh theih ngaihna a awm lo. Ngil a nei thei lo. Kan in veng him chang chang mai ni maw. Mahni leh mahni kan in kan in veng chang chang ringawt mai ni. Chung dawhtheihna zawng zawng chu khawi atanga lo chhuak nge tih chuan maw hmangaihna atangin a ni. A nih leh hmangaihna atang chuan engtinge lo chhuah? Hei hmangaihna a ni, ama thupek ang zela kan awm hi. A thupek te chu khirh si lo, enge thupek chu? Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei turin angmahni a thawktu chu Pathian a ni si a ti. Chu thupeka chu nitinin Kan hnathawhna hmunah kan thinur lai tak te hian thupek chu min lo pe reng thin a ni. A ngaihtuah peihtute tan chuan maw Pathian thu hi a lo awm reng thin. Chumi ang zawmtute chuan dawh theih lo pawh tum se an lo dawh thei tawh thin. Keini chuan maw kan thinurna te hi reh ta huai huai tur hian kan ngai a tiro. Reh duai duai a, chuta thinur ta ngai lo dawh hi dawh a, eng nge ni kan kan huat zawng te kha lo reh vek tur te hian kan mam kan ngai thin a ni lo. Thinurna kha aiin a nasa mai thei, kan huatna kha aiin a nasa mai thei, mahse kan huatna te kan thinurna te awm mai mai hian mihring a ti bawlhhlawh lo Isuan a ti. Mihring atanga lo chhuahin mihring a ti bawlhhlawh a ni, a ti. Mi i huatna te kha maw lo inhaw vak duh suh, kha kha chu mihring zia nih kha, mahse hman loh tur a ni zawk. Kan hman dawn lai tak khan a ni, hmangaihna awmzia chu a thu anga kan awm chuan dawh thei kan ni ang. A thu anga kan awm chuan ngilnei min lo ti ang, ngilnei miah lo, dawh thei miah lo kha Kan hming thar chu ngilnei te, dawh thei te min lo ti dawn a ni. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei, engkim a tuar chhuak thin. Vawiinah kan tuar ve tang tang a ti ro. Amarawh chu kan tuar chhuah lo tlangpui thin chu a nih hi. Amarawh chu he hmangaihna ah ve thung erawh chuan ngilnei a tum peih tawh lo va. Dawhthei a tum peih tawh lo va, a zir nasa tawh a, a beidawng zo tawh a. Chuvang chuan Pathian thu a awih ta thung a, tah chuan a dawhthei lo ni ah pawh dawhthei lo chhuak thin Pathian fakin awm rawh se. Chumi zawk chu tun huna min zirtir tum lai chu a lo ni leh ta. Enge Pathian kan hmangaihna? Pathian kan hmangaihna chu hei hi ni, a thupek ang zela kan awm hi. Chuti lai tak mai chu ni, tiang hian tehkhin thuin an sawi lawk ila. Nupa an awm a ni. An fate kha lehkha zirin hmun hranah pawisa tam tak sengin an dah a, fa pahnih an nei bawk a. Chuan an pa kha chu officer a nia. Mahniin room hran a nei a, thunei takin office ah a awm a, staff tam tak a nei ni. Chuan an nu erawh chu housewife pangngai a ni a, inah a awm a. An nun hi dang lo em em mai a ni, an pa chu Pu Kunga a ni a. Thianten an rawn ken chuan rui bual khawpin a in nghal mai duh zel a. Chuan engemaw a lungawi loh zawng an tih chuan tlan chhuak a hnek tum nghal uai uai mai hi nia. Ama pawisa lo tur pawh ni se pawisa tam tak nen min an rawn tham chuan signature pek hlan nghak hlel em em mai chi a ni. Chutianga nun tha lo tak mai chu nia, an nu erawh chu nun tha tak mai hi ni. An nu en thin a, an nu nun mawi a ti a. Thenawm khawveng ten tuman an ngai an ngaina tawh lo. Chuvang chuan a nun thlak a duh ve ta a. An nu anga nun a duh ve si avangin an nu chu ko ta a, Nu i lo kal teh. Ka bulah lo kal zel la, office a ka kal pawn lo kal la, ka kalna apiangah lo kal la. Tichuan, thil ka tih dawn apiangin rem i tih loh chu min hrilh la, ka ti lo zel ang a. Tichuan i nun ang hi ka nei ve mai ang, a ti a ni. Tah chuan an nu chu phur em em mai a, a inzui ta a, office an kal a. Chuan office an kalna chuan an fate pawisa thawn tur an nei lo a, hlawh an la la bawk si lo a, an inhmang tam deuh hlek a. An faten pawisa an rawn mamawh hnem bawk si a. Chutih lai tak chuan supplier an rawn kal a. Chu supplier chuan he ti laia tender chhuah tur la chhuah loh a kha ama thua a pek thei a ni. Mahse dan lovin dan chuan hetah chanchinbua te chhuah khatia call tur kha a ni a. Tah chuan amah pe mai turin a rawn ti a, cheng nuaihsawm briefcase ah a rawn keng a ni. An hlawm mai mai khawp a. Ete nu hi Pathian malsawmna a van ropui em a ti. Kan mamawh lai takin en teh hei a lawmawm tiraw a tia pawisa kha cash a ni leh nghal a, an khawih vel a. Mahse nu chuan a hnung atangin pa a. Kha kha chu kan pawisa tur a ni lo. Kan pawisa tur chu thla tina kan dawn thin kha a ni, a ti a. Ani chuan i va mawl e aw, chutiang tur an lei nem, hei hetiang hian kan neih chuan hei hi i bazarna, hei hi mama thawn tur, hei mami thawn tur, hei dah mai mai tur. An ti kual kawi vel a, mahse an nu chu tawng tawh chuang miah lo, kan ta ni lo. An ngaihtuah vung vung a, i thu ka awi anga i tih dan hi ang apiangin ka ti ang a lo ti ve laklawh tawh sia. Ui em em mai niin dah khawm a, an pe a, a en zui reng. A briefcase ringawt pawh kha hmuhnawm a ti. A khai chhuak pawh kha a briefcase chiah en la vaipa en lo reng reng. Hetah tuk eng lo ah motor motor a lawn a lawnna tur tukverh atangin la zu bih thla. A briefcase ringawt kha en a ui em em mai ni. Ani le ani khan eiruk a sim ta em le a la sim lo tirh o a la chak reng. Mahse engatinge eiruk lo A nupui thu a awi a ni. Tah chuan tlai lam a lo nia, a thianpan a rawn phone a, Zutui em em mai an lo hisap thin a kha rawn hawn a. Tah chuan a lo phur em em mai, fridge atangin a so a hmeh tur vel nen maw a lo tauh vel te pawh a ni maithei ni. Tah chuan a rawn kal khawm a rawn kal khawm ta, an thli a hlim em em mai a. An in ve tur chiah hi an nun a hnung lam atangin pa a kha chu i tih mi ni ve lo ve a rawn ti leh ta diai mai. I va mak e aw timing lo thei lutuk an ti mahse an nu thu kha awi turin a lo intiam ve tawh bawk si in chak lutuk an hnim thin ti vang vang a. Far khat a tih pawh khan an nu khan engmah kha sawi duh bawk si lo a, tah chuan an dah ta tual tual a, tah chuan a en reng a, thiante bulah khan reserve a la ngah lutuk, tun tum chauh chu kan ti rih lo phawt mai teng an ti a. Zu ngei ta mi a ngei thei lo, Pu Kunga kha a sual lutuk, mahse zu in lo ngati nge an nu thu a awi. Tah chuan hun a lo kal zel lo kal zel a, kum hnih a lo ral ta a. An office ah khan hei ei ru ngai lo mi thianghlim ber hi an thlang thin a ni. Lawmman te an pe a, citation nen an chawi mawi thin a. Khami kum teh reng khan an rawn kal ta mai a, khami office staff welfare kha an rawn hlan ta mai, ngati nge min hlan a tia. E ei ei ru ngai lo thianghlim ber leh office timing kip tha bawk si chutiang ang thlanah chuan pakhat na i ni. Chuan a cash prize angin hei cheng si nga keng tel a he thil hian an rawn ti a ni. Staff ho kha rawn ka ei ru lo in tia maw tia aw pawisa in tia mi tia aw ka duh asin a ti. Mahse ei ru si lo lawm an ti. Kan nu hi i thu ka awi ang ka ti lak lo bawk sia, kan nu hi lawm mahse i ru si lo a, hei hi chan tur a ni a rawn ti a. Thenawm nu ho an rawn kal khawm a, Pu Kunga hmu ngam tawh ngai reng reng lo maw? Thenawm in pal an hung hlek tawh chuan chem tum nen a tlan chhuak mai thin kha a nia, an hlau em em zel mai a ni. Mahse thenawm nu ho an rawn kal khawm a, Pu Kung, i thuruk hi min rawn hrilh teh an ti. Khati kawp khan awm tha ti tum nasa a i lo bei nasa ve tawh a. Mahse, I thei lo tih hi kan hre chiang a, mahse, tun tumah hian engmah dang kan hriat miah si loh hian tiang hian i awm reng mai si a. Enge i zu nghei na chhan te hi he thuruk hi min lo hrilh teh an tia. Zu maw tia. Aw, in nei mi? Nei nang ti ka in chak asin a la ti. I ngei bawk sia lawm an han tia, an pi te ho khan maw an tih ang thin khan i ngei bawk sia lawm an ti. Hei kan nu hi i thu ka awih ang ka ti laklawh ve bawk sia a ti. Aw tah khan kan hrethiam em? Pu Kunga mi tha lo khan engmah a ngei thei lo. An nu thu a awi avang khan an nu awm loh lai pawn an nu nun kha Pu Kunga ah min an hmu tlat. Lawman an pek a kha Pu Kunga ni lovin an nu kha an nu nun zawk a lo nia. Chutiang chiah chuan kan nunah hian Krista lang tur a ni kan ti a, ti rawh u. Chu chu hmangaihna hi a ni. He hmangaihna chhang dik te nenah chuan Krista zia chu an nunah chuan a lo par chhuak thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chumi tur chuan unau duh tak, heti laia Pu Kunga te nupa Pi Liani te nena kha mite nupa pawh khan Pu Kunga khan chhuan tur a nei em le? A nei lo ti rawh u. Nghei dawn se nghei thei bawk si lo. He ti laia ei rukna tur ni se ei ru chak reng mai thinlung a nei bawk si. Chuan he ti laia lo chhawp sela in duh reng mai thinlung a nei bawk si. Mahse, an nu thu a awi avangin Tikhan a nun chu a lo inthlak ta ringawt mai ni. Chhuan tur enge neih, sim turin engmah Pukunga sim dan hi enge va ti ta se, sawi tur a hre lo re re. An nu thu awi ringawt kha sawi ang, sawi tur dang a nei lo. An nu thu awi na chhan kha enge, ama nun chu a hmang chhuak lo va, a that a, an nu nun zawk a hmang chhuak a ni. Chumi tur chuan a ni, Pathian hian a mite hi min lo duh ni. Chumi nih mek laiin a suak maiin kan lo rah leh thin. Chuvangin tun hunah pawh hian Pu Kunga'n chhuan tur a nei lo ang khan Abrahama khan chhuan tur a nei em le? Bible-a kan hmuh ah chuan Abrahama khan chhuan tur a neih loh thu kan hmu a ni. Mahse, rinna pa Pathian thuhnuai a awm thin a ni. Rinna pa tih a koh a ni. Mahse, chhuan tur a nei lo. Lalpa tan tiin chhuan tur pakhat mah a nei lo. Mahse, Pathian thu a awih mai thin. A fapa maicham chungah a hlan tura a tih khan ani chuan a fapa that turin a aw ve mai a, Pathian thu nih chuan. Chutah chuan a ni Pathian ropuina a lo lan thin ni. Hebraiah kan hmu a, engvangin nge khatiang khan an tih tih chuan Rinna mai aw mi lawilo pa rinna mai hi engmah ni lo tih hre duh em le a ti. Jakob-a bung hnih chang 20 thlah khan Rinna chu thil tih nen a thawk dun thin. Vawiin a khawngaihna kan tawn a hi, kan lo chan a hi Pathian thu awihna nen hian a thawh dun a ngai ni. Keini chuan thil tih han tih hian thil tih neih kan lo tum leh tlat a, chu chuan Pathian hmel hliah leh thin. Abrahama khan thil tih nei lo, thil tih avangin thiam a chang lawih si ti lo. A nih leh tah khan a rawn ziak thla zel a, enge Abrahama chuan a tih ber? A fapa maicham chunga hlan lai khan thil tih avangin thiam a chang an lawm mi ti. A awmzia chu Pathian thu a fapa chungchangah Pathian thu a awih zawkna kha thil tih a ni. Chutiang chuan kan nitin nunah pawh hian he hmangaihna thil tih a hi enge ni tih chuan Abrahama pawh khan hmangaihna a lo chhang let der mai a. Pathian thu a awi a ni. Hei hmangaihna a ni, ama thu pek ang zela kan awm hi tih kha Abrahama te, Mosia te, Noa te ho pawhin an lo chhang dik a. Noa te ngei pawh khan vawi khat Pathianin a bia a. Tah chuan Pathian thu ang chuan a ti ta a. Biak nawn. Deuh awn awn awm tak kha biak nawn a nghak lem lo nia mawle. Keini hi chu biak nawn fo hi kan ngai ta lo. Noah te kha chu biak nawn a ngai mang reng reng lo, vawi khat biak te kha a lo tawk a, chuan a bu tlut tlut ringawt tawh mai kha a ni a, keini zawng min han bia a, kan han hlim em em a, min be lo leh kan hlim lo leh em em a. Khawpui deuhah kan kal a, kan hawi hu hu a. Tah chuan an lo tih ang kha tih ve tur emaw kan tia min khiti lai velah zu an tia wine in chawi dawnah an lo chhawp a, changkang deuh inah an tih dan tur emaw an tia in ve ringawt zel a. Aw khatiang te pawh kha kan awm thin ni. Kei pawh hi ka dawm leh chut thin. Amah chu Pathianin a rem ti lo ni tih ka hria a, chu chu ka lem ve lo a ni mai. Khatiang kha a ni. Chuvang chuan tununah pawh hian Kohhran hote kan zain he hmangaihna, Pathian hmangaihna chhang let tur hian chhan let dan kawng pakhat chauh a awm. Chu chu hei hi ni. Tinei hmangaihna a ni ama thupek ang zela kan awm hi. Isua kan hmangaih letna tur chu kawng khat a awm. Chu chu enge ni? Nangnin min hmangaih chuan ka thupek te in zawm ang. Pathian kan hmangaihna tur kawng khat a awm. Pathian kan hmangaihna chu hei hi ni, ama thupek ang zela kan awm hi. A thupek te chu khirh si lova a ti kher kher nia mawle. Thuthlung hlui hun zawng zawng kha thuthlunna lo awm tawhah kha chuan a thupek kha a khirh em a. Chuvang chuan thuthlunna hmasa kha sawisel bo ni ta se, thuthlung thar kha a ngai lo a ni tih kan Bible-in min hriattir a ni. Chutiang chuan chu thuthlung thar ve thungah rawh chuan chu ama thu anga kan awmna tur ve thunga rawh chu ama lawm zawng atana i nat thawhnaah te, i nitin nunnaah, chhungkua inkhawsak honaah, i hmelma bulah chutah chuan ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangma rawn thawk kha Pathian a ni. Chumi thu anga i lo awm chu hmangaihna chhan letna a ni. Pathianin kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa tun hunah hian i hma kan rawn kun leh e. I ropui zia i.